gu heng churun langin meichhia alo ompui ni lowin college no pangpahnih poi khoite an lo manzo ka lo ni a kaltir sham tura nge nin zirlai chau an la ni thu an soya lin po chuan an college kalna te ron soyin dot an soi lo ti aron fia a mase gu hengi ro chuan an principal shela action la turin atita thau chu meiche pahnih an hruai chhuah hnu chuan lin chuan Mr. Jawan sumdon na konga in bepa turin golf kheldun puya alo som thu a shela Mr. Jaw ati chu ama an sha chin ni lowin afa pa zo ka ni thu le asumdon na te po chu pa kuta veka om to thu a shil ve boka rem chang man thei te po a oman be seya kalarim ti tabok golf khelna mual churun langin by air technology lama an president ni mek Mr. Zhao po chu akandi golf a khelaya a chul alo phur tu tur an ti chu panin avakawa chu nuron in hnenah nin mu che chuan makti in an ming ve kok mai chu nu chu tu dang ni lowin kingli nge ya ni Mr. Zhao yi ji chuan a ming nge in a kau thei ta boka kingli po in anau panlaya u ang chi a alo en ve chin yuje a muthu chu makati in a hlim ve hle yuje chuan a chan chin te zo tin a u nau pa din mun te po alo sha thu a soya rampo na lekha a zir wangin an buai lai taka engma alo shat ve lo thu te a soi ve boka kingli po chuan college sakal ve to ti te shilin yuje po chuan alo lian to hle mai ti in anau pang chebol ti ti a kingli po chuan lim taka lo chang ve zelin nuam ti taka anin kom hnu chuan tuna engwanga class kal lo nge ani ti azo ta thuta kingli chuan dot var lo soyin summer chulan nei thu alo shila midang ti boy lo adu wanga ni ber yuje heroin dot soi ti chiang takin alo she thunga thin ur lek lek chuan dop ti ti hian ama po in anu avabyak thu le apatia umna azo thu te shilin engboy na nge anei ti azota a o a khau deuh buk nen kingli chu alo tim deuh choi choi ti a sha chuan thok la hokin dam deuh zok hian ama angai tu em bang zo ka ni thu shilin do takin alua chuan a chu sakle ta zoka chu ti lai tak chuan gu heng chu ron langin kingli chu arun put sun dora Mr. Zhao chu an kandi mai laka alo luang lam vela ni mo ti in aron musit mel le a aril ru takero chuan kingli chuan mi padang atna ya phal hlol lawani thung yuje chu lo nui hakin asha swal thu shilin anno panlaya chang to a in she to afarnu ang mai zo ka ni thu a shila gu hengi ro lom mel ala pu chuang law an ke dai te chu in thleng tura ti in yuje chuan lo rem ti lo ve tla thunga kingli pon nuama ti lo mel ema wang chuan akyanga omtir zok chu tumin mase gu heng chu atuma ru le a Mr. Zhao po a secretary wangyang chuan run bek borin adu anga ti tir zok tura shilin ani lo ani chuan anin sumdon ton na lama ngong anei phah hlawa yuje po chuan arem ti ve ta sham gu henga golf khel lai chuan kingli chuan vilin abul wakson chula in alo pe zela gu heng zok churun chong masa in yuje nen chuan alaring hlel le a kingli heroin u naw ang ba kan ni lo thu alo soi ve tla thung chumi nuwa a class chu akal don nge a na chang chuan ama a chol theinan ma ala zok don ti in a vawli a kingli chuan na tho ama mo thu lo soi tlatin poisa chu apek let le mai tur thu alo shil thunga gu heng chuan thin rim mel taka alama potna yin midang pek tir atumem ni ti in a zo suya kingli heroin yuje a soi chan ti shema se midang enroll boy tir atum lo thu chu a soi ve tlat gu heng chuan ring hlel zwal sotin a taksa chu man changkai le atumem ni ti zo tin kingli chu aril ruan na hle a gu heng chuan mi padang amut pui thei lo thu shil le in kingli chuan thoka la hala chang tak mai hian chutianga ti tura eng in zom nama an nei lo thu le an ni chu zan khat om pui zwai ang lek ani thu le avoi khat na a shal na mai ani thu a shila an din mun chu soi chiang hle gu henga du na te chu a thu fan boka gu heng po chuan tloma ala ve deuh tange angoi ta mak
an ho don thleng chuan UJ chu la becha hlei thei lo viau ma se a moi tok chuan a bia a lin chuan midang kyanga akal san tak tak do nem ni ti lo zot non le ngatin go hengi ro in anin rem na poisa yan singa lo pele tura shilin abak anuna inrol atung boy to lawe UJ po chuan kingli chu ho puya so min kingli chuan lo nar ma sa zeta unaw ang chi a enani chuan ti tir tur nge nin kingli po chuan a pom ta sham adin mun te chu soi puin UJ chuan chan puina po ni lo college alu theive ta ti lom puinan ti in poisa pe ka tuma kingli ero in ala du tlat lo thunge chumi nuwa UJ chuan cocktail party kalna tur anei thu soin kalpui mai tur a shebok lo nen ama chuan kalpui a shem ti in a som ta top maya kingli po in alo shem bik lo ba ka a una pa angin a som ani bok nen phur taka lo pomin UJ chuan a thom hak tur a tum thlap boka ina thlen chuan a in kota linan alo ngak renga poisa na bek chu pe in gu heng hnenah chang ani thu shilin akal son le ngal atu ka chuan UJ chuan kingli churon lamin a thom nu moi tak pe ka in bela mu cha chuan mitla lek lawin a mel ngot ngota a bula ron thlen thleng chuan a mit chu ala son hlei thei mek lawa kingli chuan chutiang chu ala hawak ngai lo buk nen a mak riawin a in she thunga UJ ero in a fakna sa hle thunga party nei na mun an thlen nu chuan rin lo takin gu henga melan mu zui le ngala gu heng chuan ngei tak hian ake dai lo shwai lo lo ti elek lek chuan ati a UJ chuan lo chan thwaya a unaw nu ani thu chu alo shile fiam sak wak lo tura ti bokin ril ru doi chi ani bok nen a veng ve hle a go hengi ro in ngei tak hian doi zep tak ani mel lo thu alo shil ve thunga a chong kam me nei cheta wang chuan kingli chuan she umati hle bok sum don na lam soi pui turin in chung lama an shwai chho ta hlau zo ka kingli le UJ ten thilan ei mulmul la chuan me chana le chelo tak run pen lutin UJ chu arun bai bai zewa kingli chuan sha chak me lutukin alo zo zui ngal jang chung ko fanumal nei chun alo ni a jang le gu te in sum don ton na tura ta na in nei na manga an chung ko thlun zom an tum dan te chumi party po chu an chian te anin sha chan theina na siam sakan ni thu te alo soi ve thunga kingli chu a thu sha den khong taka wang chuan mai dan tur po a she lawe UJ zok chu a chan te ho kom kwal tur le ani chu ama a alo thei thu shilin UJ po chuan kal kwal vak lo tur ti chuan akal san ta ngal kingli in thil lo ei mol la chuan tu emo hian a thom noa wain ron ti bwa in chu tu dang ni lawin jang ho fanumal gu henga nu pui tur an soi chu alo ni renga nei taka nui velin a thom no ati bol lo saka wang chuan ngai dam te dil moi ve bokin ti fai turin an wages pakhat chu shwai turin a shil zuya kingli ero in ama ain en kol thei thu shilin alo nyal ve thunga pakhate ro chuan mi in hetianga an mu che chuan abuli emo an ti rew rewange ti in an nula chu a shwai tir ta thawa nula chuan room pakhata shwain in thlak na chu a pezuya tu na a hak lai ai ngot chuan a man po a tau fe thu soideu kherin a kal san le ngal kingli chuan lung oi lo hle ma se ti ngai na dang vak a chuang lo bok nen ngoi rengin in thlaka tuma a thom no a phel kim man lo tia chuan pon lama thom omin rang takin a bi ru ngala go heng le lin te churun lut ve no lin a thom no perfume an ti kai rim tui lo taka wanga in thlak tura kal ve thawa lo ni linan akal san nu chuan go heng chuan in thlak fel mai tum zuya ma se kingli lau thong taka lo bi ru chuan thom chua palin go heng chuan a omna lam chu a mel deuh renga chumi nu chuan engma ti lawin akal son zuya kingli po in gu heng chu akal ta anga yin rang takin ron chhuaka man mo taka in thlaka tumta ka chuan gu heng chu aron lang le hlol mai kingli chu phok lu tuka mengin gu hengi ro chuan a be sei ang tak mu ang mai na thunga
nei lek lek hian ama bok aron in lan de a ti in kengli chu a thom na thlak tura miss jang in thok ten an shwai thu le waina ti bak balwang chawani thu lo soin ain veng ve hle a go heng chuan yeji ape kani wangin emni a thlak du lo ti deuh kherin alo zo deuh muka kengli chuan in thlak na hun ala nei lo wang zo kani thu chu alo soi ve maka go heng bok chuan a shimin a thom no chu ain me lo thu shilin yeje du zong chu ama nen ain rem hlol lo thu a shil le ngata chumi nuwa lin chu phone na be nga lin kingli thom no chu ron ken sak turin a shil zui rei lo te ya lin po chuan ron pe in gu heng chuan kengli chu haturin a shila kengli in alamai lo te chu yeje in thlak pui kher adu emni tile mukin thinrim takin a korpek chu a the thlan noka kengli chuan anin kara ingma omlo thu le u naw ang mai anni thu soi ma se go heng thin chu arim chun mai thunge wain da do kana chuan nor betin engwanga nyal ring nge ani ti chu azot ta thlota kyangli chuan me che tam tak anei ringa lom ti in mawian ba ka phone anin biak ni po in me che dang te po ti in ama zok chu engwanga kaltir ve mai lo zok nge ani ti chu alo zot ve ta thlot thunga go heng chuan amma ne na thil ti dun chu nuam ti wanga ni thu alo shil ve khau thunga a fob zui ta bok kyangli chuan na sat takin alo nam ve thunga go heng chuan fob le tura shilin kyangli chuan adu lo thu chu alo soi maka ani chuan keiman ti in a fob zui le ngonga linan kong kapon lamat changa arun kauta ka chuan a thla thei ta sham thom no chu thlak tura shilin a chwa san tak nga le kengli ru ma changa arun chwa ve le chuan lin chu alo kal son le to a go heng chuan thom no chu ain me zok le thu shilin a u na pa jaw yu je lata chuan om turin thuron a pe zui bok pon lama kingli chu ho turin yu je chuan alo ngak ring to a thom no thlak chan ti lo zot ve bokin kingli in a chan no chuan motora alu tir zuya an pia loka ron chuak ve miss jang le gu heng te chuan ron mu ve in miss jang chuan gu heng chu ho poya so min gu heng chuan ti tur danga nei thu so yin kingli omna chu apan ngala yu je chuan lo mu masa in alo bevat thla ho ve ngal tura shilin kyangli bula chuan a thulut ve tak nga le yeje chuan makti mel taka enin kyangli chu passenger seat lama chuan alo thuzok mai do nem ni ti in a kawa gu heng chuan alo phal lo tlat bok nen kyangli chuan boina a chwa mai hlawin a thutna chu poi ti lo thu chu a soi ve ta mai a an ho ko nga po gu heng thla pasak chu tum yaw ma se kyangli zok chu thla pasatura a ti deuh tlat awangin a thla masa tange nge a kyangli in a thlen chuan yeje nen chuan thata ka in thla in mamawh anei ani pho chuan bezel tura shilin akal liam tur po a thlir zui wang mai gu heng chuan alo mu mai mia lo boka kyangli chu adu ani ti ro ti in a zo ta mia yeje po in anau pan lai kha chuan me cheno pang du om takani china tu na ero thata ka ron chang lianin mi thin lung ti ke thei hial khopa me chemel cha ani tak thu chu a soi ve a adu ti chu a phalawa ma se a shilani chuan chwa pui adu don chuang lo ni in a sha a anin zom na pa ngai thlenga che thei ani wangin risk ala du lawa go heng hnenah po adu ve thawani ti ro ti in a zota go heng chu alo ngoi reng thunga atu ka chuan kengli chu apart time na thona puna kalin golf khelna atang chuan bana tok tange nge a vip lama changa complain an don thu shilin kengli chuan a sha thiam lo hle a an how to nu po chuan a tho tha zia lo shat pui tu ani angin a hlo le bonus te compensation anga adon vek tur thu shilin a ui ve hle a ma se ti the nei si law a complain tu po suya thian miaw lo wangin a shil thei lawa ma se mi mal thil wanga ni arin thu ero a shile kyangli ril ruwa ero gu heng alo lang ma saber thunga painting class apek na hmuna chang po no pangpi pakhatin atu te zirtir tu tan high school graduate mai chu adu lo thu shilin
alo complain ve mek boka mithiam takle no pangte poin an ngai na takani thu shilin college kal lai mek ani dan te po shilma se no pangpi thinlung an la ne thei chuang lawa atu ten nakin zela zirna thazok dong tura mun cha a an lu thei lo pha mai lawin man nge nge ya phuta an thu soi lo she phave reng kengli po chuan rilruna takin aban tur thu chu asoya an miss mani chuan a thiam lo ni lo thu le aba na ngai lo thu shilma se no pang chung te lung a oi miao lo chuan ti in ama zok chu abang ta thunga an ho ko nga chuan van tlang chutna an siama chuan thu in a chap zoi zoi boka adin mun chu a harsa in anna pahni atangin ban ve ve ani a enge ati le ta kang ti in beidong takin ain dom kun tlok tlok mai chuti lai chuan doctor jaw hauran a una pa en kol tu ne na chang chuan kol dongin a una pa chu thok na lama har san na dar kar ni liam ta vel khan anei thuron shelin adin mun chu a that tok to ri lo hle thu chu aron shil zui le ngala kengli chu a to zwal ngoi ngoi ani ber mase doctor chuan treatment har chu tive chin tu ra thuron pe in a una pa tha chwale na chu a zong zong in atiam theilo na a 10% chawni ma se adin munin niamlam apan zel a chuan tive mai turin a shela kengli chuan sum engzat nge nga yang ti lo zo tin million khat lai angai tur thu aron soya kengli chu a thohok mai alo in ngai to tur thu shelin doctor po chuan adin mun a thawak lo bok nen an tlai mai lawin shil le thwai turin a cha ve boka anin biak na chu an ti top ta bok ina a ho nu chuan gu heng hnenah poisa di le mai chu atum dewa chuti lai chuan a kongka churun ri dot dotin a thenom pa zuru ya lo ni ni tam tak alo en thlak to thu shilin kongka chu hon sak tur le alo len lu du thu chu aron soi tamaya kingli chuan lau thong lu tukin kongka chu a thei ang angin bungra te nen chuan avadawa kalbau turin mang ang tak chuan a shila mase chu pa ero in kalsan mai chu atum lawe midang akau tur thu a soipo in tu ma in athom an sha lo tur thu in a soya wa nei thlak takin uje chuan kingli churun kolin kingli chuan mang ang takin adin mun chu alo shil nga la uje po in police bevat tur a shilin ani po arang thei ang bera alo thlen ngal tur thu a soi zuya police po bengalin pon lama mi po in kongka chu nor hon ngei tumin alo ti ri bur bur reng boka rei po aliam ma chuan pon lam thom chu a re ta dia ka chuta uje o nge in arun ko ta ka chuan thowa in kongka chu a hon saka uje mela mu chu athla amwang ngal hwai mai uje po chuan me chetana omna chu a him lo thu shilin abula omri mai turina shila kingli po in I he lawin a lo em wang chuan alo pom ngala a thom no tle ma sung ala khom la chuan uje chu a secretary wangkyang chuan Mr. Guwan in mu puya arun som thu shilin uje chuan atuk lama a mu mai don thu shilin alo nyala mase wangkyang ero in Mr. Gu lungan ti oi lo mai chu alo hlau hle a kingli po in anin biak na alo sha de ve ka wang chuan kal zok ri mai turin shilma se uje chuan abula kal ve zok turin asom ta thunga klap pakhata chuan gu heng le janglu te chu in nei taka chu in janglu chuan a betlon na sa hle a mase gu hengi ro chuan angai te te in anin le mel to hle a an mani chungchang lo sheve tu bara om te chuan anin nei tur chungchang an soe nyang ti in mi an ti thu te an lo soi sep sepa an lo ngai ven hle ujele kyangli te poron thlengin go hengan kyangli a mu chuan alo mel na sanga hle a uje chuan chhut na a chuan chhut puin kyangli po in nuama ti lo mel hle bok uje chuan janglu chu be masa in amel thathu te chuan a fak masa a janglu po in dei ta ron shwai ni mo ti in anula po amel that ve thu lo so in go hengan angai ven ti a she to boka kyangli chu angai theilo ru hle thunga chuta athom no waina ti bwa ka wanga a in thiam lo thu te so in ngai dam dil nan runding chhuakin wain chu dom puya asoma kingli chuan zulam ati theivak lawa wangin uje chuan alo phat sak ngal wata
Kengli ai chuan ama in adom pui mai tur thu so in janglu ero in dom pui nge ya tum ru hle a ye che po chuan a ai o adom sak mai zok alo la tuma janglu ero chuan lung oi lo deuh takin a khongai deuhem ni ti le atan thil ti har salo turin alo ti maka Kengli po chuan ngoi reng du to bik lawin nau khat che alom ti in rondom pui atuma a in ma deuh chuan gu heng chuan du tok turin janglu chu aron khak ta fok maya aron tho chuak zuya Kengli no chu lak sakin a in theilawa ti ani lom ni ti in wain om sa chu a lei buak sak ta veka Kengli chuan gu heng kho sak dan awang chuan nuam ti lo takin restroom lama akal tur thu in a in thiar filim zui ta boka gu heng chuan en zui vong bok janglu te po chuan an lo mu mai hau lo bok